gu huai ji chu gu chung ko hausa tak fa panau pangzo ka ni a bara in tur ina akal chum chuan chulai hmuna lo thok ve mek jayan chong thelo hne na chuan a unaw nu shon mingyu chuan poisa pe in a in tura dam doi tel sak turin ati a jayan chuan shehle mahse anu damdo ina enkol na chatak nei tura sum amamo zia sha in anar theilaw damdoi chu atel sak tange ya gu huai ji rui po chu mingyu chuan boi pui vatin room lama shwai lu tum ma se an lu nu chuan huai ji chuan thin rim takin a pe chhuak zui ngal tho hotel receptionist lambia in tuipe turina shila chumi chung chuan lo intify in receptionist counter lo duty tu pa chuan jayan lo kala mu vele chuan alo tir zui ngal YG in bwal zo run chuak chuan jayan a khuma lo thu renga mu chuan mei chedang ang boka sum du fanga mutpui duwa nga in khoya tum maya mahse jayan chuan alo du hau law YG po mei chedu lo chung khoi tur ra mi pane pani lo zia ti langin a indu thiam hle a du lo chung chu a khoi don hau lo thu chu a soi khum ve mak jayan chuan zaizir chuan anu mu puya ril ru ha mel takin a som top maya YG la chuan anin zom na chuan khumba ka pel lo tur thu soin alo ngai poi mo lo hle phone call tlang chuan in nei na chung changa atuk lama muturin anron ti boka jayan bok chuan in nei adu em ni ti lo zotin YG chuan room lek leka mel hian anin zom na chu khuma ba ka ni lo tur thu le atan chuan indoor na satli ang leka ni tur thu chu alo soi ve ta fak faka mahse jayan soitum alaman hau law jayan chuan mang ang lek lek hian in bia kala du thu soi mahse YG chuan kalsana tum thunga ama chuan achong theilo na chu a hwat berani thu soi khum sakin kalmaya tuma jayan chuan zak chung chungin abana awan le shama poisa amamo thu a shilta sham YG chuan akadron phorin million nia om thu le amma a ron in lan to haulo tura shilin pe chamai lo chuan avom zui khera akalsan tangal jayan po chut nokin anei chun kar chu nget takin a chel ngut ngut maye damdo inron langin jayan chuan anu chu a ompui le mek to a komma arei taka om to awangin a thei top chu asum mu na zongin anu chu enkol na chaber pek theya du a kaltir mai chu ala tum law kongkarun in hongin anu shon wangli meile afanu jamengyu te chu aron lut hlola mengyu chuan rang takin jayan card nei chu alak sak nga la jayan chuan dilet mahse apele du thalaw anu nen chuan alaka du an nei wang chawaron in lanan ni a go chung ko tupa mingyu in anei tur chu a ai o sak turin an ti le tamau maye jayan chuan YGM ni ti in lo zota anu shon chuan nui so zet hian engtin nge chu tianga be se ngam ti in lo zot le ta jayan chuan du lo hle ma se a poisa biran lak sak da ya atan ti ngai na om law ane ni phot chuan ja chung ko poisa manga anu chu chataka an enkol tur thu le ja chung ko tan thil chataka ti don na wangin apa po in anu shenji yu chu akaltir mai mai mi alawang ti ya shilin jayan ril ru ne chu antum hle a jayan tan po du than tur danga om law she tak chungin anu damna tur chuan ja chung ko tan ain pek ra le mai ngai don ani atuk lama gu huai ja po in chanchina sha chuan anui suka a unaw pa fa panupui turte aron kaldon thu ja chung ko laman ni ti sha in alo noi so hle a ro puan du wangin anmani anin shal anga hialanga ya angai ne ple a secretary chuan in nei na chu a top thei mai lawem ni lauti ve ma se engkim ti tur chuan atlai to thu so in an mau turte en tur chuan an kalve tanga la jayan le anu shon ta nufa po gu chen na mun thleng to in le mei chuan jayan chu omdan tura shilok na sa hle a vau deuh ti ti lek leka an lu don chuan mengyu chuan jayan chu akyu chuan a ngok deuh khera an lu san zui jayan tu lek lek chu mi pakhat hian lo dom thwa hin anin mel cha chuan anin thlarang hle
chu pa chu giant chuan a hlau deuh tih hre thiamin anupui tur ani ngei po alo ring ve ngal maya chu pa chu tu dang ni lowin guyan a pasal tura an nor luih ngei chu ani mahse amang cha in neih na chu a phur pui vak lo thu alo shil ve a giant po a tho deuh huai mai in chung an lu nu te chuan a patte a chung changa chuan fiam thu tho in giant po chuan thlamang takin anui pui ve thei tamaya shut khom na room lam lo langin Mr. Gu Jiang yo ho chuan an chuta chapa wangli mei chuan in me sha tir na te nein Mr. Gu putaran giant zok an mau no ni tura alo ro man ti a shat nu no chuan alom lo hle a li mei chuan an fanute zok chu adu sakpui wang ani thu te soin lo soi moi tum vek ma se Mr. Gu chuan in za lo na anga in an tu pa chu an fanu tha zawk an nei tir phal lawa angai tlata ja chung kwa hian an wa nei zia an shelo ani ti te soin a thin rim hle thil thale thalo po shelo ti in atupa hne na chuan an ni ai tha zawk an hmu ngai tur thu soin ja chung kwa ne na in sui zom chu atum mel talo hle a guhai ji po chuan makti mel takin giant chu alo mel ve renga hotel staff mai emo ati kha a un nau pa fapanu pui tur lo ni reng si a chutia Mr. Gu putara athin rim vek lai chuan atupa duat guyan chuan giant chu mel zawin apu hne na chuan anei du thu a soi ve tamak mai thunga apu ba ka midang chuan makan ti hle a mingnu te nufa pu an lo hlim ru hle guyan chuan api du thu sam hnung ber chu ja chung kwa ne na insom na nei ani angin ati ngei tur ani thu chu asoya ba ka giant nen chuan in ngai zong in du takan ni sa thu chu aron soi ve le tamya ja chung komi le sa ani thu ero ala shabik lo ti chu a phalawa annu la no pangzo kalo ni hlawi ro alom thu te soin apu chuan in nei churem tingei se adu wangte pon yang apu po chuan goyan berin adu chuan hnialna anei talawa mahse huai ji zok aron in rol ve le takhawa an pani chuan in koplai ringan ni thu a soi chu elsen takin aron nui ve le a giant chu a lau thong hle wangli mei chuan huai ji hne na chuan giant chu a shenga yem ni ti lo zo thwain nui sukin ani sha tha thu chu alo soi fel eta li mei lau thong chuan giant chu vakai thwain alaka thil dik lo lo te ni chuan ngai dama dil ngal tur thu chu a soi ta thwai thwaya wai ji la chu ngei om boka nyang chu han soi tir la ti in alo ngei om hle a giant chuan mel ngot ngotin chu tiang taka alaka anun rong mai chu aril ruan na ve hle li mei po atim le ta dewa giant chong theilo thu chu she tak chung chuan a soi chuak le tange nge Mr. Gu putara chuan makalo ti hle a guyan eroin shasa ang maya lo in soin khalama har sadna anei lo thu chu alo soi ve boka Mr. Gu bermin tur chuan mingyu le anu te chuan chong thailo ma se aril ru tha thu in anon thup moi thwai thunga guyan berin adu meu chuan ti in YG po chuan soi boy tum lau thu soin ain thiar filim zuya goyan bok chuan giant te nufa ho chu atlai to bok nen rak ve nga lo turin a shil ta bok giant restroom manga alu lai chuan YG chuan thin rim takaron lu chilin thik na le huat na nen a khata ni bera asum pe kha ala tok lawem ni ti te zo tin goyan nei chan po ala karon in hamtan sham ala du fa nga pu in azuya giant chuan a thei to pin ani lo thu lo soi ve in a thu soi ngai thlak sak turin shil ma se YG ero a thin rim na chu alian hle a alung oi thei lawa chu tiang khopa mi pamamo le sum du a pu in alo ngai tha ma anga ya giant chuan anin kara engma om to lo thu lo soi ve ma se YG atilung oi lo zwa sot thunga ama nge yin anin remna top thu soi tu ani thu athiamang tok chuan zai zeri na soi ve nok bok YG chuan thin rim tak hian goya nan a khoi vel tur chu angai to a khoi tu empty chu ama nge in a fya don thu soin che tala ngal buan buana koi her lopin a thom no phel sak tumin a khoi lui ta mai chutia thom no phela an boi le lai chuan
kongka chu aron in hong ta thuta ranglut taka hwai ja chu hoile tin kongka lo ding mengyo po a phok le a hwai ji chuan giant chu din hlia ngal bokin thinrim ovin lutuk hian kongka a hondonin akik masangai lawem ni ti na lo zot thota mengyo po chuan ngai dam lo dil vatin hwai ji chuan chhuak turin lo vin le shepa lung oilo mel takin a chhuak zuya mengyo chhuarwal cha chuan giant kor chu siam tha sak zuin giant chuan a thei pato pana in a hmai a lo ben sak ve thunga engma soilawin a kalsan zui tanal nala dining room lama anom nu chuan goyan chu wine no pahnih chuin aron pheya pek ve atum chuan alo du lo tlat giant chuan engwanga aril ru thak thut nge ani ti chu azota goyan chuan laugh at first sight anyang ti in alo chang maya a thu tak mel vak lawa a in tur pek tur a in du le lo ta ka chuan damdoi a pola ringa mi ti in a pek tum zok chu an in zuya giant po chuan ngai thatakin no pakha zok chula in a in ve maya mahse rei vak lawa alurun hai zui ta thungin goyan chuan a pate omdana she chak hle goyan chuan in chung lama chhopuin a ruma shwai maya tuma mahse hwai ji chuan lo mu in a lo ti ding vat goyan chuan a in tur a in tam deuh thu shilin mikhwal room lama a shwai tur thu chu alo soi ve maya mahse hwai ji chuan ron po shang ngal nolin mikhwal room chu an kalna tur lama a om lo thu chu alo soya ama chuan anom puite a room tur bo sai tir tur thu soin goyan po chuan nui sukin a kalsan ve tamaye lung oi lo taka hwai ji chuan giant chu shwain a ruma ba chu ma chuan toivo tak mai chuan a phu tawaka a thin rim hle ti alang hle bok giant po chu har hokin alo in dang ve a mahse ti thei vaka nei law hwai ji chuan ama a hnol chan chu goyan wanga ngai me in engkim chu poisa a du wang veka a pule phiar phiara mipa mamu hle ya angai bok giant chuan a du lo chan chu engdang wanga ni lo thu a thei ang tok chuan zai zirin alo soi ve boka hwai ji thin rimi ro ala beng dai thei tak tak lo han shower chu da in giant chu a in rin lo lai taka punolin khum lama pan puya giant chu chang ve te mahse mi pathan na chu a hne ngang lo chu mi zan chu hunan hmang dun zui ta phot zinga giant a har chuan a in chhir hle a hwai ji poron har zui ve mayin a taksalang lai chu giant chuan lo khu sok soka hwai ji chuan a hmu vek to thu nui suka lo soin a laka in rem siam na an nei chu tinung le turin a shil zuya a ti ani phot chuan a du apyang a pek thei thu soin giant chu cheldan ngota ngai to a giant nero in a du hau lawa goyan in hnuai lam chuk thla po mengyo le anu te chuan lo bevatin an re na nom zia thu te chu an lo shil hlwama goyan chuan giant omna lo zotin an lo she hau si law goyan bok chuan anom pui mrs chen ne na chuan an zot le a ani la in alo mu hau lo bok nen mengyo te nufa chuan makan lo ti hle to a goyan chuan anom na tur a sha thu soin in chung lampanin anin zui chhaule tanga la hwai ji room ko ta chuan an top ta chat maye giant chung lama changa kongka ron hong tur cha chuan kongka kek thom sha in goyan o wa she zui zata chulai muna an muani chuan thil a thadon hau lo ti sha in a hlau thong hle a chu tak chu hwai ji chuan rem changa alo la ve ta chia giant nei tak ron ding zuin amau nu tur du lai chu an zong ani chu ti in an chong elvela a contract siam renew le nge a do a goyan zo ka chuan du thlang tura shilin giant chuan chan na a nei law an hmuani chuan anu nun na thlenga a ngong thei do na wangin a hlau thong em a hwai ji la chuan a than sak mai tur thu soin a kongka von na chu run von puin anem thatarak mai kongka an hon rwal cha chuan goyan le mengyu te nu fa chu an ron lu suya hoi kwal ruain mahse an du brand mu ta chuang law
Goyan chuan ni zana mun hnung ber tu ani angin a omna chna sha ta ka tia ron zong an ni thu shilin YG chu alo ngei om thiam hle a li mei po chuan nuam ti lo mel tak hian a sha swal zo ka ni ringin Goyan chu lo shel fia ve tum boka an pa fa inkar chu thatak angin langma se ngai angot chu ani mel cha lo Mengyo chuan an ron ti boy tabok nen ti in thu pha te choin an lu ta sa sa a khumla fel lo chu siam sak an tum zoi nga la khumati fel lai chuan anu chuan nupui thatak tur ala ni don thu te soin alo fak zoi hle a YG ero chuan khoilama nupui tha ti in chu tiang angai tuan na a om ve hau lo thu alo soi le tamai a phal na pol ma sa hau lawa a khoi ngal ngot chu alom lo hle zo ka nupui chalam ai ma chuan anin enkol tu lam ani mel zok ma ti in chu tiang lam apply atumani chuan an ni chuan an nei ri lo thu chu alo soi ta mak bok mengyu tan po omnom lo rak na khop tur ani an chuak tur chu parda phena chapal lo lang chu mu in rang takina ko mu ngal hloma Goyan chuan ve en dik ngal thwain parda chu akeu ta sia maya mahse an rin ang reng rengin tu ma an lo om hau lawa YG chuan a kham ta hle a apon chhuat na chapala nom puiten an la da fel man lo ani thu lo soin mengyo te nufa bok chuan ngai dam dil mol molin an vai chuan chuak wa turin alo shil ve ta thung Giant lau thong kha balcony changin alo zwang thla chu ni in YG po in chu ti taka thi a hlau lo mai chu makati ve hle a Giant po a zwan thlak na chu alo sang viau lo hlau zo ka a ke chu pil ve ma se an man chhuak lo tala lom ti in a lom hle tok chuan an kil ho lai chuan Mr. Go putara chuan an ei zo lama Giant te nufa ho chu thla ho tura Goyan chu shilin li mei chuan an laka that chhuwa angai lo thu te chung kwan ni mai to turan ni thu te lo soi ve in Mr. Gu chu alalung oi fam kim lo ti chu alang renga mahse Goyan chuan adu miaw wangin atnyal thei lo YG zok chu angai dan zot ve thungin YG chuan angai dan lam ai chuan Giant ril ru zok chu Shia ta du thu chu alo soi ve tak hawa in nei chu adu ve em ti azot tamai Giant chuan chan har sa ati hle a anu shon ta no fa chuan adu thu lo soi ma se ama soi ngei a sha du thu chu alo soi le fana Giant chu me swa sak pa in a una nu chuan anno nun na mang chuan avau le zawa Giant po in she tak chungin adu thu chu asoi chuak ta sha ma mengyo te nu fa po thowain an lom ru hle Goyan chuan a pate ne na chuan a chan na pek to thu soin alom hle a YG ero in ani nei na chu a hlotling rengem kalo thli rang ti in ala tiam sau sau thunga Goyan chuan Giant chu me chu swa sakin a eidon chau tia chuan a kelama YG chuan a ke hmang chuan a ron nor tamaya a phuna sabok nen a chopstick chu a thlau chiang hle Goyan an char sak mai atum chu dokan noi lam amu palang ti hlawin Giant chuan ama a ati thai thu soi ma se Goyan chu akun nyam zui ta thawa mahse thil dang mutalo chuan Giant ke pil niai chu mu in ngai to mel takin azo chiang ngala Giant chuan huana akal la ya atluk thu chu lo soin pangpar ho moi ti zia te alo soi ve boka Goyan chuan anin nei huna du to ka athlir thei tur thu shilin tuna ero ake zok chu apoi mo zo ka ada tlata anu shon chu lo in rol vatin aman chata ka alo en kol tur thu le ngai to lo turin alo ti ve thwai bok Mr. Gu putara bok chuan atu patni na chuan in nei na chungchang chu film khur taka ngai to non le turin ashila no pang chathil mai ani lo thu shilin Goyan po adin na nga ya chuan alading ngin ve tlat boka film taka a in ngai to a rel ro la thak lo ani chuan kar le lama a birthday party na a thu thlun mai adu thu chu asoi ta boka Goyan po chuan lo nia lo hle Giant te nufa ho an ho ko nga chuan li mei chuan Giant van nei zia chu shilin chataka ngu chung kwa chu en kol turin ashila Giant chuan avan nei na ani chuan mengyu zokin engwanga nei lo nge ani ti chu lo zot ve in mengyu chu
alunga lo oi lo le pekman hle a goyan te ang mai ai chuan a aya thale ro pui zawk a phu thu soin a target ber chu YG alo ni a mahse restroom pang tura akal chuma a thil mu kha ngai twa le ta soi chhuakin meiche mel kha amu man cha lawa mahse a thom hak chu Jayan nen chuan a in ang cha ti sha in thin rim takin adop zuya mahse alo pha ve tlat anu po chuan ani ang chong thailo le ngal mel du khopin gu hwai ji chu amit nyam lawang ti in lo nem ve boka an nufa chuan an mabak chu an sha chang hle thui po an tlan ma chuan ruasur nuaya kara tang chuan Jayan chu an the chhuak le ngala Jayan chu an tlan liam nu chuan ril run na buk kelam na buk bai au chung chuan apan tur ber po shilawina oma athil ti chu du bik lo hle mahse anu shon te nu fa in anu nun na nen an vau zela wang chuan adu thlang thei pon a me ulaw gu hwai ji po chuan Jayan chung chang lo chui chan tirin apa in pon lama afa ani thu te an sha chhuaka go chung kwa ne na in nei an ni chuan jalamin poisa tam takan nei thei don ti te po soin engkim chu poisa wang vek ani hwai ji po chuan anin angtlang vek ni in a sheber Jayan bai ai aya rasur nuaya akal lai chuan motor light eng takhi alam panron tlanin ani tlanson thailo boxi chu dingin amma alo dang ve ringot topa mahse amma atak motor chu ron dingin kar kongka chu aron in hong zui ropa go hwai ji ngai mai chu nihliap khumaron chhuakin alam panin aron kal zui tak ngal